All chat, all chat. My chat. Khawi nge kan tlak dawn? Ka hre lo. An rawn beng chhung chu. Riat vek ang an beng chhung lutuk ringawt. Pu Pianga chu maw lehkha zir sang lo lutuk a hre em? Thil chhiar te pawh thiam lo a fim ah chuan maw? I amah chu pawli thleng a zir a naupang laiin. Tluanga chu i hre em? Ka thianpa chu maw? I class 2 nia maw timetable thuai thleng an zir tawh maw? Buai thlak. Chu ka bulah footstep. Ka bulah aw. Oi, SKS tih ka nei. Awesome. Pawnah a awm. A ngaihna a awm lo. Kawnah tel la. Ai kawnah tel anga a zai ring ber lawm man i dawng mai a. A thiam ber ni lo in zai ring ber. Mana englo a kum tawp a englo. Squad khat aw. Hei lawmman vel an sem thin a maw. Aw. Biakin ah ka thianpa in biakin a maw au ring ber lo man a ding a a la. A ding a. Zaithiam ber. Warhouse warhouse Au an ring la ber aw. lo man a la. Zaithiam ber lo man chu la lo a zai ring au ring ber Aw. lo man a la maw. Aw ang Watch out! zau ber. Tha awm lo ve. Ai ka va han render nasa em. Squad khat aw. Eh eh eh. Squad nga squad squad thum kan ni aw chhak lampang ah khan a rawn tla teuh mai. Aw aw u zu ko silai du mi. Lai fei chu ka lo pe dawn che mi lo ka rawh. Loko kan zawng ve phawt ange. Kha AKM ka lo pe ang che. Watch out! Ui ka nu. Kha Kei ai te ni lo pawh sia ka lo pe reng che. An lo retreat daih leh lo. Helai hian an awm. Watch out! Ui lai fe ka nei leh ta. Zuk ai tung e. Nice. Nice. AKM a awm. Ka duh lo Uzi ka hmang thiam lutuk. Uzi hi lo a PDM ah hman theih a ni. Last man. Oh. Nice. OP clutch. Awesome. Le hetah hian chhan tlak kan la awm bawih a. Thanks. Heta hi i pu nen kan Hi tlu. bawih a, hei i pu te pahnih. Aw, i pu te pahnih. Chhuat I kan pu te nawt. pahnih. Chhuat kan dawt der mai. Ka ngaihsang zawk hi kan revive hmasa zawk a ni. Ah. Awesome. Thanks. Pu Zuka chu i ti zia lo thei e. AK chauh in pe a mu in pe tel lo a, awmzia awm lo e lo. A mu ka lo drop na nge. Awesome. Drop nang. A kah ka tum a, a kah theih reng reng lo, a puak duh lo. A pu i ben chu i chak lo viau. Ta hi Marked an AK mu enemy's chu death tam mai crate. ta hian. Chu ka bulah footstep aw. Nice, khawiah nge? Kei chu ka pawl te hian in carry. Zothan zula kan ni thut dawn maw Ei healing ka nei lo bai healing ka nei lo. Lokawr Ka first tlu aid bau kit ka Bandage nei. chiah ka nei. I got supplies. Bandage pawh ka nei lo. Aw ka silai tha zawk ka lo drop daih kha first aid. Tunge ka bulah Thank you thank you. tunge lo kal e in pahnih lo footstep ka rawn hre thut alawm. Number four chu an lo hnek an lo hnek hlum thak a nih kha va ui awm fe aw. Ngate M4 hi kan la ve ngam dawn mi le. Eh mu chu awm ve hi. E keini an in pro a a mu te in duh em? Sawmthum chu ka nei ve. Ngaw aw squad khat down na tur khawp chu. E Mi squad dang khat khan la em awm em i daih tiraw? lo mi? Aw market lamah pawh chuan squad khat squad dang an la awm bawk. Nice khawi mai nge bot a ni tiraw? Awesome. Awesome. Scout a na ho tak e aw scout a Hei a duh tawn. I got supplies. Ka video ka video rawn upload kha i en tawh em i inbual tur. Lo kha en kei chu ka en tawh. Ai la en lo. Ngatinge in parat chu zawn thlak dan kha helicopter reng mai in vir chuai chuai a. Helicopter helicopter a nih kha. M4 in la duh em I got hei lo awm. supplies. A tam rap M4. A mu chiah ka Aw duh. a mu awm. M4 khawiah ka la nei ve lo. Aw zu kaw pero number 3 a fair lo. A a mu bak ka duh lo. Saw Eh saw tu saw lo maw. saw ti lamah Watch aw. out. Hnai ang. Kan kalna hnu lamah khan lawm ka ro. Oi collect nasa teh menu. 45 ACP ka lo ak ve vak ringawt a engawt tan mah ka ti tawp si lo a. Eng awmzia. Chuna UMP ka ken nah khan niang ka chance daih sia. E bhaiya te chun va vang ve. I u zu ko kha eng lo ai hre em nangmahni games khelan i ral pathum ah ral pali I nangmahni khela i recap kha i rawn ti chhuak leh tep tawh em? Ai, kal ang kal ang chu. Ehe, ka hnungah ka hnungah khawi takin in kah. Helai inah hian lai inchungah chuan tukverh saw pakhat a rawn dak, tukverh saw a rawn dak bu mai. Ka mahna zawn takah khan a net duh. Number two i ngei tih lo kal ve ta che. Nge ka rawn kal? U zu kawi lamah aw. I rawn kal lo sawi chu sawi awm lo. U pipe pui rawh. Aw. Number two dang Ai sorry ka clutch hman lo. Ka pakhat lawm. Rawh va touch lak ka va push drugs dawn nia saw ka hmu ka hmu pha reng. A pawi lutuk ka hneh ta thlawt lo a ni. Pawilo pawilo pawilo. Ka ngal an lo zoom alawm. Awesome. Thanks. I ngal an lo roll a ni maw i duh a a rawn an lo roll na a ni maw. Pakhat kha finish hman mi u zuk aw. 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 Rong kap thut. I room te ah khan a awm ka ring a room. A va man lo pawi lutuk. Pawi e.